le tun tum chu man ni ka ti chhuwa tak ko hrana wanga buin chungchanga wang te pawh kha ni mai theya hei thu hi pali panga vel ka donga hetiang lampang hi amai ro chu vai chon ti chhuwa ka du lova a then te phei chu keima tan po him lo te pon ka hrede urewa anon soi ngil ngan theilu tuka chu wang chuan a him chin ni ka hriat hi tun tuma hian pahnih kan ti chuak tiang lo ngai thlaila ko hrana wanga kanau te nu pain thenna soi ngal zung ila thum hoi vel ka thiam ve lo fang dewin ka soi pop don kan mo nu hi UPC nia Mizoram nge notice ka soi lo mayang UPC tin lo hretop mai ru apa chun ko hran upa nia ka changchi anu pui ni anin nei ma tangin kan buai ngal atira thadawin palai kan tira kan ko hrana lo lu photangai an lo ti sia ami pa zok me che ko hrana walu kha kan tha na ve thlotani Joe and Joe Shopping Center Falkland East te chuan September le October thla chung song hian an bungrone chat berber te chungin stock clearance run pui ama zong aina sa zokin an kalpui le ta chur ta an bungro quality te hi achat ema wangin pan an man hla chin hle te stock clearance run pui ron nang fu tu ten ni hlo anin ti chin zia te shia in he hun hi ron van ne pui ve ngei ro le tin min dor tu te tan free gift thatak tak pe kan ni dona bungroi le tamdana zirzel in free gift hi dong thei dona cheng sang khat man chin bungroi le tangin free gift pack shot ni dona ni apan to ten an pan non fo thin join Joe Shopping Center Falkland East phone number 9612507530 Mizo Culture le Society ya meichia chu mi pa ina loya a loina chung ko chu zom ve mai turani ama kan mo nu kha chu meiche fel lu tukania soisel na tur pom lo in thlung dek chi UPC ko ran feelings ka nei na lem lo ama chuan kan ko ran Presbyterian ron lu kha poi tilwa kan palai te chutianga lo chan nuwa chuan keima ngein ama chu ka bia in nel sal tu kan ni wangin engkim ka soi pui ngama kan ina thian hawa chorun ei khom fo an ni wangin anin ngai zon lai tang toin kan in close sa hrimani nangman kan ko hran ron lui hre viawem katia hre love mi pathu thuam turlom kani engma buina kan ei lotia chutia tinana na ama berin hre lo hnu kan tia palai kan tir thalea ama berin Presbyterian lu hre lo chuan apoina omdonim ni anvatia palai kan kaltir le hian an bial to pastor polom vea kan palai ten lo chan na chuan aman du ma se midangin kan du ve lei neman lo tia apa phei chu alo tong na khop maya kan thuthlunga lu thei lo chu khovela mi hosa ber po ni se mak pa tan ko pum thei bik lo te lo ti vela ka pa thin khei ve khop mai kan nei lo to panga ni mai lom atia ma se kana vin nei du tlat sia kan palai te thurun hun dana tangin konga pingtlat to sia kanau chuan tu ma min hril lovin aru taringot ani chu kani teite thingtlang om te hnen an tlan duna keini pon ni chung chu anum na chin kan hrelo apa chu ron kala police ka pundo na ti ta ka wangin kan buai zuala anom na hritura kan ngai te bekual charin apa min ron ti dan te kan soi zela kani tei chu a ma poin chanchin kan thrila an tlan ti chu kan hria khwe ngen om pan hrelo kan tia kani tei chuan hrelo wangin alo om char alo khongai velu tuka kan laka polo se pui ve ni ma se chung ko kupa apa malak tumdan kan soita ka chuan aron soi chuak ve ta chowa rang takaron ho pui ngal turin kan tia kanu phei chuan pongsul khe sortir che pon hrelo wang ati ve thlot thadeu chuna ron hoa ma se dule du na puitling ve chu kan dan thein silova chutian ron ho nuwa chuan tlom choka kan tran ngai lom kan thiam lo ni atin palai kan vatir le a anin nei kan rim ti lo an lo ti le burani chu ko hran laman soiri to lo kanau chun huat zian lo soi khrep kan fui puran lo ngai le ngala kan mo nu chu awin kutalo thak buka
kan palai te fakal po hian pindana lo khung mak ma se ke ni dan thein hek lo anin runon le ngata kan inan runin hruai ho ka pa chu mi pa nia thinrim ma se alain sum thei dewa kanu kha chuan a thinrim na thup zo ngang lo ani vain da le ru lo tia a haun sa khop mai kanaw lain a da le du to der silova ru manin kal khuma an om mak darkar thum poral man do nem mi tia apa le a u midang panga vel ne na ron kala hetan ron kal ti kan hria an mu lo om ron chuak ro se an ron chuak lo ni chuan police kan punang case kan siam tong a ron ti khur khur to sia mei chigum halna chan vo tam lu tu khi chu mei chi ama ni la kan nim deuh thin hre chung chungin ka pana va hruai chuaka hruai hon tum te chuan ka ho du lo watia a tapa ka van khoi tak ti thei kan nei der bok si lova a u chuan I ho om e mai ti pain asama phi sok maya kanawin lo chan anin sual ti apan police ko wanga tia ka pa thinrim ve to sin ko ro kanin chunga buina in siama me che poi soi lo kutin thak buka tunge thiam changjok lo enila ko ngal ro atia an ru ma luta police tiang ang chi plastic film vok na se tang kha vala chuaka porin lo mem ke in chunga buina siam ngam jong ron kal ro tia an ngam ta bik lo niang ngoi ring nan chuak ta dia an chu fil nuwa ka pa chuan kanaw po haw rep avuchak du tukha atin zuo thin patling le patling halin vok em kha hre ve boxi a mai sen vek thei ti chuan kanaw te po chutiang boru ka ni ta ka wang chuan anin thla ta wanga boru po pa ngai le vio to tia a rai thu kan hria son man miron peru an ron tirngot ani chu ka pa lom lo lutukin ka pu te puna an zawai mai chuan an thinrim em vek main ka hria ka pu chuan kan tu te fra siam kan phal heinem kan nei nge thurani ati ve burusia kan buina sa sin ka pu thuin kanaw chu na rule ta chinaya ale khazir pui thin te bula an zutlan wang kan monu pa chuan police chuti khati aron tilia ka pu chuan e punro koro ke man ka that an ruang ka halral to kalo tiang kumsom riat ka tling trep to khovela thak hlel turom to leinem ka tu ten an khovelan chen ve theinan ka tangral rai mayang alo ti khum ve ta sia tloman tum to lo hrim engkim kan huam tin khchiang to bukaniang miron vo zui to lova zan thum zan level ral nu chuan ni e nawan lo pai ve to boksia palai te ron tir ula rem na thui soi zo kang u an ron ti thei ta chutian ron ti ta ka chuan kanaw te po kan ko huwa an ron ho tuk sana palai kan fatir ngala kan palai ma sa te ka chun kal du to lo chuan laman lo siama om ve reng asa thak ve du do ne ma an lo an khum hrep zel boksia a tlom thak ve bokang pakhat zok phei chuan palai chu ni loila ka nek bur duanga ti alom kan palai ten he na chuan in kutsui chung chia kan ko hrana ron lut se anin kutsui zoa dule in ko hrana ron lut le mainga an lo tia chu post tlom thak kan ti ma se ka pu berin kan zawai kan lung oi tla na turani chuan kan tinga ni mai ama na hrelo te chuan in kutsui se ron le se ni mai lom ati theita kanu phei chuan aman po pelo to pila ni mai ti hian an pe chen in kol top se ni mai ati to zoka me che thu don ti taka atoi thin kanu din mun ka din mun ni se ka ti ve dan tur tho su ni ka ring anei tu tur berin poi ti lo buka baptisma te wachanga rinai takin thilakal tluang thadeu chuan an nei ta kan monu pa chuan in kutsui zo ruala chuale ngal chu moi lo chol ni voi khatal in khom ve sela arun tilea ka pa chuan an ti dan mai chuwa an pola hoilu dan an zong ani hi an in khom lek lovang ati ta mia kanaw pona du big lo ti chuan kan khos ho ve da chara
an nu ten lama pon phei fowa buainan nei chuang lo lim deuh chuan kan khaw so tlang dial diala kan mong nu chung te pon ron leng ve zeu zeu tho kan in po tha to viewin kan hria no ten neya buaineng ma kan nei lo kan mong nu le pa le au te ho kha fui portun omani kan ring ta ber kan buaina nga ya bok kan buainon le a Sunday tlaya kanau chuan program nei wangin annu te chu len pui man lova annu te in lama hian lengsi chu ni bik chuang lo choi khom le damlok na thila ba kan kal ngai bik lova kan monu u fa pa dam lo wangin kan tuman ni kanau chun na thila abui le tak thut si wangin annu te chu wada awada nu rei lo te a kan monu nu chuan kan u ron bia hei enge thilom zia an ron tlan ringot ania enge chan aron tirngota kanu chuan an ron in thla thlap kha tlan ani lo engmain hona pon nei kan hrelei nem atia kanu chu mang angin kanau po benga la buainan nei boxi lo kanau po an hnan zo vele aron ho nga la an ti fiam mai niang ka va hruai nge tia kan monu pa chuan kan ko hranai ron lu lo chuan I hruai ho to lowang in fapa hi farani sei du chuan thenla I hmangai tak tak ani chuan I ron lut tur ani I pa ten an phal lo poin kan hne na poin om thei thobania alo tia kanau ngai dan ni lo lutuk chu a thin rim me ma aron ho chu trap top mi pan trap mai ngai lo kanau ngat phei chu te berti taka a lu lul buka a tra ka hringai lo aril ru na ve to khok ti na ni mai an nu phone an lo chu sak dai boxia anin be thei si lo kan buin noi chu ni mai ka pate te ka pu te ho chuan valu chil mai an du rum to ka puin khati khop khan ami palam kan tloma chutian la che fo du chu kan nei male kang va hruai po thul lo mi pa chu pa takin om tlang lo mai turatia tloman tum der to si lo thei to pin ka u nen ka nu nen ka pu te ho chu kan ngen ngel chung poin an momin ro se an ti bur to sia in ho le ti thingrim nei mi lovin an pot then to pani chu an rap thla ki ka van ti tak kanau po chu vakala tum to bik lo ma se kan hriat hlau devin anin beru reng ti chu kan hria thlengzan nge anin thin manang o ri ve man thlathum vel chu thlin ka ring kanau chuan aru kin lo va hruai chuak le a kani te kholama alo tlan pui le a nalama a chol rei thei si lova kar khat pon tlan man lo an ron ho chu en thlatun dai moti mai tur hian an ron thleng deuh chia anu le pa te ho an ron lut ve nga la kanu le pa te om lo lai ni a kanau te nu pa le no te nen keima chi kan oma an ron hruai ho le ta dei ni chu kan mong nu po trap zoi anu le pa te hlau si azak bok si anun apoina pot thova akai chuak lui trap chungena pot ho ta ni kha karil runal tuk chu hruai ho ro kan ron ti poi to lehong cheu ko hrana wang mai in tupa farra in siam duwa nu pain hmangai em in pot then du buka in thluang chuang lowang ka ti khum hrep apa po chuka an khuma pulpita pathian thui soya I fanu te nu pa in hmangai ngoi I pot then lui du nia I la khopang ka tia khami nu tang ka chuan kanau po arilu ti pau kho ve ta niang an nu te lamanga even om po kan hreto lo ti chuan rei lo te a suman ron chu sak nga la bungruwa te ron la heti em maya ko hrana wanga sualin an thinlunga hne mai hi hriat hiam har ka ti tak zet kanau ril runal tukin ngai zonga neya son te thlaka anunan ti chiat sak vek ko hoso bor hi ni top mai helei ko hrana wanga mi hmangai na dal sak tu chu a chungla pik ve khopang ka type zong te hian ka thinal rim trun tuna kumruk vel ral ve to heti ang deuh manik ngai thlak fu wang khan karon ziak ve makani hi lo ngai thave se an thiam lo jin musuak se ka ngoi ole adot le ngai thsun zom nga lang o ko hrana wangin kanin nei theilo
mit tui tla chungin kan in then pu mix tube khonga in hei milo ti chu sak ve ram te ka bial nu ka hmangai em nen kan in then chan hian karil rutina top thei lova ka hmangai em awangin an ko ran ming chu ko soi lo zo kang ke hi aizola piang le seilian kan ilova le khazirina aizola chun ko om thina kumli ko om nuwa kan khuwa hoin aizola chun na thok turin ka let lea kan tho pui nu nen kan in ngai zong ta ni nitin bakhuna chuak thin kan nia huila nei ve lo wangin phur thina kan bial inang lo ma se atan chun engma ko wi lo ka bial kan khun zowa a biala kan kal le thin petrol man min pe ka tumpoin ka lak sak du ngai lova atana ka insen na wang khan ka hlo po ka kham lo lek lek thin zo ka ma se poi ka ti mi alo atan chuan thi ka huwa mang ti tur velin ka hmangai ni ama chu nu le pani to lo ti la apa boral to anu chuan pasal danga neya apa ron chuan ati du da thin lutuka ano pan line khoi che da lo tum to hial bok chu wang chuan anu bulom theilovin anu naw anu tei bula oma anu tei chunu thloi ni in an ko rana khan keinin sinot revival speaker kan ting hi ni vea ru takan ni soimoi lo ni em long chumo anu te lam chu tlema barma lam deu khosak lam rong ka in nia anu tei strong thei deu dak rang em atong rang lutuka a muina phun rem man lawang ti hlo om khopang chi kha ni ka len po hian pathian thu min soipui zia min soipui po ni chi alo min khilani berzo ka nula rim ve chu sarmon ka ngai thazia ni mai soimoi lo ni lawang chumo an ko ran min ka soi lawang ka ti kha ma se a thoin soi taila nambil do ko ran han ti ve ngotila ani tain ka reber an ko ran ko mon lo lutuka ka chiang bik lo ka bial nu ka zo poin mizo tong thiam lo pon tam lu tu ka tia mizo tong ni lo sar mun te pon om thina ti ka bial nu takichu apa ral te nia anu te lam kha tlemin an mizo da na dal mel deu ti chuan kan ngai zong ve char chara anu te fa te nen anom ve dia ka len po hian chans kan nei ngai chuang lo a them pon khoi ngai lo hun lo kal zela in nei te hial kan lo du ta anu te bula chuan palai tir ve te ka du thu ka soi ta pop maya anu te chuan kan ko hranai lo lu thei don em ni atia I lo lu thei don lo chuan inin nei thei don lo ti na nia thuril tu ka niangin ka fa te chuan kan ko hranan chhu sana thiang lo ati sia an ko hrana ka valu ngot na chan tur ka hrebik lo ka bial nu chuan min hmangai hle ma se in ru ka ngam bok si lova voing zan nge in ruturin ka somang ka chiar seng lo voi khat phei chu ka thian pa ama in lu abula leng turangin ka ruaya ho ka phal lo ti hriat chi khan a thinarima min tha du lo pon ke in ka ho mai nga tia ho tak tak tuma ka phal si lo ruk ngei ka tuma darkar ni vel chorin chel lui ho tumina trap ta sia a beidon thak du sin ka thale taringut ani anu tei khan alo convince ne lutuka min hmangai chung khan anu tei du than lo chuan min nei ngam mi alo pathian ai poina hlau zok nin ka hial ni kanin nei theidon chuang lo in then mayang ka tia a du chuang bok si lo min hmangai zia le ari nom zia chu kan tho pui te zong zong poin an hriang ka phone a chiat lai poin zana phone man na tur ka nga sia a phone ka kol sak top ka sim ka vu vea ka mang char char a social media account thlengin voi tam tak ka check thin mi pa bengai lo hrim hrim inbox open ngai lo a man lo bem poin kan pahnih thala ka thon thin chutiang khoparin nom chu ni boxi hriat thiam chu har ve takani kanin nei theidon chuang lo ti kan chian tak em wangin rilu na em min kanin thena kanin then zan po hian anina ka lenga anu te chu rong bol na nei na chuaka ti chuan ka hruai chuaka mi om lo na ka hruai dai in then ka rot lea adu chuang mi alo ma se ka ti lui ve ta kanin rudon lo ni chuan kanin nei don chuang lova
nang berin in ru ki thu si lo chuan eng tin nge kan in nei thei chuanang ka tia min chang thei bok si lo in thena du bok si lo ka then thu chu siang de vin ka hril ta a trap zoi zoi atu ka po na run kal lova ka bidu bik lo kana velu tu mi pa ma ni la cho pok ei chak lo kanin ngai zon tan kha thiang lima kanin mangaya kanin du saka engkim kanin hriat pui bok chu ba ka kanin nei sen so tur kan tia kan patin bank account kan hong thlap bok thlatin zanga ve ve kan da thin chutiang khop chuan kanin mangai na kha chiang in a thuk ve a naron kal du tami a si lova kan pu bula chanda lo soya ke man ka thena wangin a ban thu lo hril min mangai zia po kan pu bula thleng thleng chuna lo soya kan pu te nu pain min kova ka then chan te min zota in ngai zona thila wanga nai na tur chu an lom lo ve khop mai ma se in nei kan tum dan le kan har sat na zong zong ka hrila in nei chungchang kan soidun na message zong zong ka sir tira in ruk chungchang kan soina thlengin ka sir tir vek kan pu po chuan min khathi ama min how du talawani kan pu nu pui khan min khongai velu tuka kanin ruk theinan ka hriat mi alowin ma lo la ka bial nu chu lo va bia ani po be dong top a hnuwa min hril le a mangai thuwa chi chuan a mangai lu tuk che i mel mu hre ngoi ngoi wangin a ban pha hial ania tuna po hnala nei lo local le tur kan ti point nangma hungam to si lo cha arun kal ngam to lo ni atia karil ru khoi ve khop mai zana ta hian in then na lam hla ka ngai tha ke main arukin ka thap zoi zoi sel ke ma hi ai zola chuan ko u te bula ko ma kan khuwa po in soi theina wang ni lovin anuam sapol chu kan ni ve thoklo po ni la kan ngei bik lovang ma se ke ma hian in to dela puisa khol ve ka du wangin kanu phal chi lo chung chung ai zola na thokin ka kal luya kan khuwa po na tho tur chu ke ma nin kan nei reng balhla le ku vamun kan neya lo hi chu ka palung len re na tok vel lek kan nei ko uten han nei ve ka wangin kan khosak chu har salem lo ani ve thung kha chu anu te te in chunga khan at hlum em lo ti ka chianga ko om ve reng lai point chung ko thilan soi hian an ron ve ngai lo hrim hrim omna tur dang nei si lova an thu thua om top thu soi thin chung te dangin nei thlot loem ni ka ti point ka pa te lam hi chu an re thei hlum lutuka thingtlang cheng kir tak takan om vek boxia tu ma bil tla kan lo kanu te lama chuan kanu te chi ka hria kanu le kanu te chi hi mizoraman oma midang chu barman vek ma se barma chuan kalkal velova tu ma hriat ka nei lowatia anu te chau chu bil tur nei chun chu ni mai ka hriat thiam pui lutuk thingtlang lam re thei dan chu na bi ke ma apa te lam bel thei lo po ka hre thiam lutuk ringot anu te hi an kumsari mi ni tangin en kol tana apa hronin avuna sa thina anu te in lak chan bir po khoi sira tumwang ania anu chu na lo chan man lova anu chuan an pa chu then thei bok si lova anu te chuan en kol turin la topa chutiang boruak vela wang chuan anu po bengai lo anu te le anu in kar po an boruak wang chuan a chevek boka anu te te po min hnuai lu ani in an khusa thei bik em lowa an vain arem rem thokai hlon ni veka wangin ka bial nu chuan hna nei lo chuan at hlum lo sa boxia anu te fa te ho khan an mu sit thei mel boxia kan thona chuan kan puten an duro pui boxia chu wang chuan a tho le theinan keima ka bang to pani soita kangin ke chu kan khuwa po na tho tur hrim hrim chu kan nei reng thova ka lungai chuang lo khopuyo ma nun ti chang kan ve do ka du kha ni maya kan pu bula chuan ka paten ho turin min ti tin chuan lam ka siama ka ban chuan ka bial nu khalo som le mai ru ka bial po sianga ka ai o tur po huai thei fe kang ka tia ka bial nu chu mi fel de wani wangin thokle turin an du tho sia ka soyang chuan ka banga ka bial nu chu lo thokle ta ni
kan khua pok holok ri bik lo ama ka mu cha ka wangin ka biala ka mel khia tha te ho dora ka lo thina me se pakhat nen scooty lo in phurin banon khon thin voi thum vel chu kan in muang kan in mu chuan thade u hian kan in bia kan in then le nuwa kan in mu masak ber zana min lo bia aron trapa min mangai zia chu zep chi poni lo in nei thelo maila min hriat reng nan ka virginity ka pengche ati top maya ka in ngai tu buena samana lom ma se ka thai chang lo tur khoi chiat kha ka thei thlot lo ni ka mangai tak tak ani chuan atana thaber ka du sak tur ani keima nuam ti na ngot ka ngai tu tur ani lo ka tia ka ta na in phalna chu ka hnol sak thei ram ani achang chuan ka ui ve deuh thin lo ti ve hrim hrimilo ti chang ka nga mai ma se ka khoi chelo kha ka in chir ngai lo tuna po WhatsApp status in comment sak velin kan lein berenga ke chu kan khuwa ka hodai to kum khat ka omtling le thep to zo thian angin in be maila thinlunga hmangai na re thei si lova ma se kan in kar chung chang kan soi ngai mi lo thung athla ka ron status te tha ka ti zia vel ka lo comment sak thina an na tho vel te zo tin kan in bete ureng tho anu te khan palai tir vel ka soya an ko thana ka lu lo chuan tia soi sana khan alo ti ti puya ka thu lo vai nei lui chuan ka tui tharang che ipan khoi che da tum na che tanga chan chuak tu che kania chuti ni lo se iwan nei bera ho mai omang zalen ta kai theina chan le khai zir theina chan zong zong hi keima awang fe kania i lei pathian mu thei chun kani inu point nang ain nang ma khoi che tum tu che thlang zo ka chu wangin he le ya ki lo chu nu le pa nga bil turi nei lo kanin tui thar ni chuan pasal po va nei ma la i pasal chung ten an la musitang chenga atira musit lo che ma se khuaria boinain nei piangin an soi chuakanga nu pa chu zan khat thil thuwa tongkam khat le ka wangin mirang chang thei kan nia tlan tok na turi nei don lo ti hlereng ro i pa te lam bel don la zan khat lek po nuk sakan ti nga lang che fatin lo nei to phei chuan khoya main ling lovang ka thu oi hi itan mal somna nia har se deuh ma se ka thu angai umangai a hmangai tak tak chi chuan kan ko hrana ron lut nge nge yang tin vo pa sin alo thlema ate te tanga lo en kul tu le chan chuak tu ni sia a hnial ngam thlot lo ni ko hrana wanga hmai ber nei thelo kan ni wang hian mania i thil ron ti chua po kha kret hiam lutuk manin kan ton to chuan anat dan le hriom dan kan soi fiat hiam lo zo tuna lein bereng maila mangai na lam kan soi ngai to lo hrim hrim bial pala nei mi lo ti pok hria ke chuan bial nu kan ei san to ama pon hrevek ke chu bial nu kan ei chuan rinom thlurang chi kan i wangin ke in zep buai ve ngai lova ke chu ri lunat le ai chuan nei ri lo ka thu tia ama kha mel tha angowa azia zoi boxia du tu chu nei nga ngutang kanin ngai zon lai po khan alakalom kan customer zinga mi hausa deuh deuh te po khan an star thina ama ler lova katana rin nom poka ba ka ka duat thiam ve a kan no pang ber ne na in rual vel an ni wangin naw angin ka duata a pang chang ve thin bok a thin rim point alung oi ma ka thlema chutiang vel chu kan ni ve wangin mi patang kha bengai lo hrim hrim ring to ka ani pon min ring tok bok tuna bial nu chu ka nei renga fiam thuamin ti thin dan ang devin email phul avin ngai zong nei thei an ti thin angin tuna ka bial nu po kan khuwa chuan ano pol ni ve ai zo lo umve char char tho nia an khusak po nuam sa ma se ka hmangai berang khan ka thin lung zong zong kala pe thei lo ama hi chu ka du lutuk zantin kan in muwa chuangai point kan chuak dun zia thin nupui tan nei ngei po tum ko hranin ang kan ni wangin buena kan nei to lovang ma se a ma mi ang chi kha chuan ka hmangai le theingem ti hi ka ngai tu na sa thin ka du lutuk ti chu ka in hria ka hmangai tak tak em ti a hian kala buai ni
heta hian ka rek bung mayang ka hmangai khan alo ngai thlave ni chuan ka hril fo tawng che khan kum khuain ka hmangai rengang che chu sui lo hreng don nia in ko hran mi nge inu te tu thu sam nge ni turin du sakna ka hlan mul mula che ke nen in nei thei talo maila ke ai tha tam takan oma ila tong em ang ilo ngai thlave hlawani chuan ke ma ni chanchin ani ti i hriat thiam ngei ka ring ole tuna ta chun ka ti song khalo ni le ta a thum sa zo ka hianin ka payang ka tia ka chiar thapei to si lova UPC ti pai dei ka duwa mi lo thiam ram mei te wo ko hran le ko hran in chal to tir ka tumani lawania an ron sia dan in ka chiar mai sia chu wang chuanin ko hran khain dim vak lowila ati sual tu ni kan khriat te ka dem taila thazo khange ko hranai chon chan dam nom tak tak chuang lo chu wang chuanin mi ko hran va soi chiat vak kha thil tul ber ni lem love ati sual tu te kha va target mai zo khang o like te subscribe te min la me sak lo te khan min me sak le ta zung ula ka van lom don tak em tu lai chu hei share tu ka mutlem riu maya YouTube studio hian kan check thina share a hina tla hiam hle mai min an tran pui do ula han share le ram te u eng po ni se lo dam ula loin en kol tha ula u ama te ngai to box ya chu wang chuan dam kha poimo in zafa in hun man muam vek ule Joe and Joe Shopping Center Falkland East the 1 September le October thlachung song hian an bungrone chatber birte jingin stock clearance run pui ama zong aina sa zokin an kalpui le ta chur ta an bungro quality te hi achat ema wangin pan an man hla chin hle the stock clearance run pui ron nang fu tu ten ni hlo anin ti chin zia te sia in he hun hi ron van ne pui ve ngei ro le tin min dor tu te tan free gift tak tak pe kan ni dona bungroi le tam dana zirzel in free gift hi dong thei dona cheng sang khat man chin bungroi le tangin free gift pack so tan ni dona ni apan to tan pan non fo thin join Joe Shopping Center Falkland East phone number 9612 507 530